man lai hian lal ram pakhat vardan ram hnuai bul mai ah chuan tlang kang lian tak chu a oma chu me al pathian nu hi kai chuan a opa tlang kang omna hnuai ah chuan lui thiang hlim tak chu ram hnuai kal tlangin alwang boka lui chuan chu lal ramalal in po chu a hual vela chu luya chuan pathian nu averi chuan ro arel thungani hi kai le averi chu unau ni ma se an mi zia chu asang hlaka averi chu angai nat omin mi zongin an ngai na ema an ram chunga chuan ram hul dam doi thatak tak te a tira an lal ram chung hun sang te chu afang kwal pe in an ram hnuai ser ran thleng po in uluk takin a en kol thin ani chuti lai chuan hi kai ro chu ma ni po in thunun theilo le la tak mai ani thunga mi tu emo in an ti lom lo hlek po in na sa taka shemin a hal du hial thina chumi wang chuan mi tu po in an hlau em vek mai ani kumtin ram hnuaya chuan ku jo pui tak avari kai hruaina hnuaya chuan an bua chai thina chu hun chu an ngak lil em thina an ram chunga mi pui zong deuh tho chu an kal kim vek thina lim takalamin nuam an titlang thin hle ani chumi huna tel tur chuan hi kai po chu som ani ve thina ma se mi jing om chu nuam ati ve lovin a in la sang ema averi chu mi zong nen chuan anin po tlang hle ti a hmu chuan anui zat hle a ka unau nu hi chu alamol reng chu ni hi pathian nu ni na a ma se minaran ang maya omin a in titlom le lutuka hetiang tur hi chu ni lawachin ati a chumilai tak chuan chulal ramlal fa pamel thale hoi hom tak ku para chu kut mang tur chuan alo thleng ve chi a avari bula chuan kalin a in mel sha tira chibaile helal ramlal fa pa hi kani a pathian nu mel thatak pani te ka hmu thei cheu hi ka tan chuan choi moi na ro pui takani chuan kan ram mi pui te nim dam doi lam thil izir tira wang hian na sa takin ipuya hemi wang po hian I chunga kalom tak zetani ati a chuti lai chuan hi kai chuan lal fa pa ku para chu alo thlir renga avoi khat mu na cheu ni ma se adu zong takania wangin a hmangai ta em maya o ka pathian sutiang lal fa pa mel thalu tuk chu eng wangin nge khovela hiana omle ka hmangai ngal der ni in ka sia ati a lal fa pa ku para lal in lampana a hodon thleng chuan ama cheu chu alo ngai tu char mai ani lal fa pa hi engtin nge kabula ka tir theyang o ka pasal ni turin ka du ani thil eng po ka du apiang chu kata ani ngei turani ang ma selal in chu tuin a hwal ve ka wangin a chena lal ina chuan ka pasal ni tura som turin ka kal thei si lawa chu wangin ka ai o kal tur mi ril ru ne thei tak ka zon angai ani ole a thado ne chutiang mi chu ka hre sa rengalom ka unau nu averi ai tha hi anom theinang ti in hi kai chuan ngai tu a ti chuan averi bula chuan avakala averi thilmin ti sak turin ka du chi a ilo nial hau tur ani lowang ati a averi chuan ole ka in pe ye ma se chu eng thil nge ni alo ti a hi kai chuan lal fa pa ku para amhangai thu le a pasal ni tura som sak tura du thu averi chu ashila averi in ati nge na turin avau zui boka unau nu hei hi sherengang che ni thum chungin ku para chu ka hne na iron shwai nge turani chu iti theilawani chuan ka thin urna mei alna chatak chuan ram hnuai pumpui hi atuam vek donani chu wangin tuna ikalmai hi a thaberang ati a unau nu thu chei chuan averi chu a chong hle a nilo he ram hnuai hi kai hi ka ti chha tir theilawang chutiang chu thlengani chuan helaya mi puite po hian an tuar ngei don si a ti in angai tu a hi kai du anga ti mai chu atum ta ni a unau nu in ai o kal alorem ti wang chuan hi kai chu alom hle a iti tha e averi thutluk na dik tak isiamani thadewin o ti in averi ne na chuan a soya ti chuan lal fa pa ku paratelal ina chuan averi chu akal ta ngala averi mel mu chuan lal fa pa ku para chu alo hlim ema averi lom tur chuan akal chuak fata lal in chunga leng lu turin alo chom ngala
an pahnih an thut dun hnu chuan averi chuan a kal chan chu a sawi tan ta a lalfapa kupar hetah hian thil ngen tur che in kalo kal ani khongai takin in nei ka zawmna hi lopum hra mang chi a han ti a lalfapa kupar a chuan te reng mai averi chu ati mek lai chuan averi chuan a lo pot chata chu ka u hi kai ani e ati ta a lalfapa kupar a chu a hrilh hai hmel hle a hi kai mo kalorin dan chuan ti in a riat kwal nia ni a averi chuan tu nge ni tura ilo rin chu alo ti fata lalfapa kupar a chuan eng mani lo soi zel jok phutte alo ti a chu in nei rot na chuan mitin chu a thong na sa hle a chan chu an vai chuan hi kai chu an hlau em a sual em awang chuan tu man nu pui ani chu tumpo an tum chin ngam lavani lalfapa kupar a pawh chuan hi kai chu a duh bik lova averi chu a rukin alo hmangai hle zawka mahse a ril ruat thil om chu a zoi chuak ngam chi lavani kupar a chuan averi hnenah chuan heti hian a sawi ta a averi poi ka ti hle mai mahse I unau nu chu ka hnar mai a ngai ani ka hmangai miau si lova alaka chu tiang ril ru chu ka pu thei tlat lavani min hre thiam hram mai dun nia ati ta a averi chuan mahse kupar I duh lavani chuan hi kai chuan tlang kang phu chuakin ram hnuai ser hran pawh ti kan zawh vek atum ani chu tiang thil chu a thleng ani chuan mipui te hian an tuar na sa hle dawn ani chu nangemaw ke pawh hian thleng turin kan duh lo ti ka hria chu na sa taka ka ngen chan che pawh ani reng ani ati ta a chu ti lai chuan veng tu pakhat chuan hi kai chuan a thil ti tung chu ati ngei tur thu a sawi ani ti lalfapa kupar a chu alo hrilh ve boka mipui te nun na chu akuta omani thu zoin uluk taka ngai tua turin a ngena lalfapa chu a ril ru buain a in ngai thuana sa hle a chu tiang chu buaina ani chi chuan kan lal ram tan le mipui te nun na atan chu thil chu ka ti nge a ngai ani du thlan tur dang ka nei miau chi lova ti in a ngai tu a ti chuan heti hian a sawi ta a ole kapome mahse in buat sai nan hun kamamo ve don ani naktuk zinga irwalin kalokal don nia vo in chu heta hian ilo cheng veri mai anyang chu a thama yem ati a averi chuan ole a tha e helal inami tu po dam lo le en kol na mamo an omani chuan chanpui turin ka in pe renge alo ti ve boka chumi zana chuan averi in dam lo te a in kol mek lai chuan rulian em tur pai chu alo langa chu rul pui chu atar to in a hlaom em a hun rei tak atang to khan lal in bulvela chuan tom ru in mi te alo ti buai fo to thin ani chu rul pui chuan mi te chu bei tumin apan ta shuaw maya chu mo chuan averi chuan mi te ven him nan chuan dai dan na alo siam vata ma sia ma chu ain veng him ve thei talawa chu rem chang a mangin rul pui chuan alo bei chata averi achuk don lai tak chuan lalfapa kupar a chu alo tlan chuaka averi chu din hlia in rulin achuk tur aya chuan ama chu a in peta a rul tur nei hlaom tak chuan abana tak chuan achuk ta ani rul tur chuan atak sa chu afan chuak ngal vek awangin kupar a chu atlu ngala athimai dona a in hriat awang chuan averi laka aril ruput mang chu a soi chuak ta a kuparan atana anun hial hlan a huam awang chuan averi chuan kuparan alaka ril ru aput dan tur chu alo hre thiam ngala kupara chuan heti hian a soi ta a averi poi ka ti hle mai hi kai nei tur chuan kalokal thei don talavani mahse ani na taka chuan ka hmangai chunang ma hi ini a din mun hla oma ka da thei lo che ni ati a atana kupara thil thi chuan averi chu a hne hle a katana nun hlan ngam tu kupara hi ka thi tir thei lavani adam le the nan nun le the na thuru ka hmang mayang mahse chu thil ti tur po chuan hun le tha tam tak atul don si hi kai nen kanin hu hun tur chu kanang thei don lavani hi ti in angai tu a ti chuan ku paradam le theinan chuan nun le na dan thuruk chu man atum ta a ma se chumi wang chuan hi kai muturin anin tiam huna chuan akir thei don talavani
Chuti lai chuan hi kai chuan averi le lal fapa ku para chu alo ngak ringa ma se an lo kir tak lova chuan a thin rim ta a ni thum chung hun ka pe a ma se kar tluan nuwa po alo la kir lo chu ni hi min phachanin ku para chu atan thlem thlu ka tumani nge yang tuna chuan a thil ti wang hian heram noi zong zong hi ka hal don ani chu chuan mi puite tan tur na na sa ta ka a thlen bokang mi tu emo in hmangai takte in nei na he hmuna hian buat sai ani chawin anin hmangai na thil ti theina chuan heram noi hi ahma angaro pui khan asiam thale ang ati a asoi ang chuan ati tangala tlangkang chu alo in phu chuaka mei al le le chung ril sa em chuan ram noi chu ati kang ta hlu maya chulai hmuna cheng mi puite chu an tlan che chum chuma an din mun chu a thalo tak se tani chutianga ti nu bo chuan hi kai chu ala in shau sa dur maya averi le ku para hian engchen nge min bum thei ilo enang miang lal fa ba ku para hi ka ni anga min mangai nge turin ka siam don ani ati a averi in ku para nun na achan him thei nu chuan an pani chuan ram noi lama chuan an kir dun ngala ma che an va thlen meu chuan thil engkim chu alo che zo to a ram noi hring hlup thin chu thaler ang main alo ro zo to ani chu chun mu chuan an pani chuan an shil hai dun a averi chuan engwangin nge thil engkim hi a buai nuai mai le hi ka in kalaka aphu balak na ani nge yang thil engkim hi keima awang vek hi ni keima awangin hi kai chuan ram noi ser ran chu a thi che zauta ni hi poi kawan ti te lul em thil engkim wang hian poi ka ti tak se tani ati a tap zoi mai ani chuti lai chuan hi kai chu an ma a chuan aron in lana ni e I thiam la u vek ani min bumin ka hmangai ku para hi I thlem thlu ni ati averi chuan nilo hi ka a hun taka kalo thlen thei lo chan chu buaina kan to ka ku para nun na chan ka tumna lama kan ron tlai pha ta ni ati ku para chuan ni e averi hian a soi dik ani rul tur nei hla takin min chuka averi zara hian kalodam chuak le thei ta hlawani hi alo ti ve boka hi kai chuan an thu choi chu a oi sak du tlat lo maya do tin soi ani he khovela hian nun le theina kong a om reng em ni averi ani chuan I hmel thatna kha ka ti chia chakang chinga tu ma I thlem thlu thei to don lawani ati a thin rim em a unau nu chu a be ta ngala a hmel thatna chu ti chia chak adu ani averi chuan hi kai lo dan nan chuan tuin om pho alo siam ve ngala hi ka enga tinge min rin du mi alo le ke ma le heram hnuai hi engtin nge min kal sam thei jok ka unau nu in ya wangin beile che hi ka du lawani ati hi kai chuan ram hnuai an chia alo dan le athil ti te chu averi chu ashila asoi zom zela ku para hian nu puya min nei du chawin nang ma le heram hnuai hi ka ngai damang cheu min hmangai nge turin ku para hi ka siamanga kan in hmangai na thil ti theina chuan heram hnuai hi ahma angkhan asiam thale thei do nani chu enge angi ti ku par helal ram le ram hnuai hi poi soi lo an ni ti chia tan om hi I khongai lo thei do nem ni ka soi ang hian ti la kan in nei na hlim om tak chuan thil engkim asiam thale vek do na lom chu a thaviau lovem ni ati ku para chu a ril ru shi omin a in ngai tuana se em enge ka ti ta kang ke averi le mi pui zong ta na thil thaber tur chu hi kai du anga ka ti hi ani mela ma se ama hi ka hmangai miau bok si lo averi zok hi ka hmangai ani ti in angai to averi nen chuan lungai takin an hanin ena ti chuan huai sen takin thutluk na top chu achiam ta ole heram hnuai hi isiam thale don ani chuan nupuya nei che chu karim ti hetianga ka ti chan chu kanlal ram le mi puite tan chawani ati hi kai chuan ole iti thalu tu ka ku par du tak chu ka mamole ka sia du tak chu ni lom isoi ang chuan ka ti ang ti kain ti ame ti te I man ho ti ang heta hian kan in nei na chu buat sei ngal ka du ni ati ti chuan ram hnuaya chuan
an in nei na chu an buat sai ta chuk chuka hi ka in ati lui tla ta wangin she tak chungin mi pui ta chu an in nei na lom pui tur chuan an local khoma lal fa pa ku para chuan hi kai ne na chuan a in tiam na chungchang chu a soi puya hi ka khongai takin in tiam na kha ti hlo tling nge yang che kan in nei na kan chan tak tak ma in ram hnuai te hi siam thamma support la ka du ni ati a hi kai chuan lungai ma tha che katan thil har sa ni hleinem ti te le kan in hmangai na thil ti theina le hriat puina in ti pa in jing tok mel takin ku para kut chu avwana chunglama phar chawin doi chama ma che makdeu ma in thil engkim chu alpa ngai feka ram hnuai te chu arovin thing te chu an la hring chuang mi alawani chu chuan hi kai chu ati shil hai em a enge thil zia hi ku parane na kanin hmangai na hi ala chak tok zo lo ti na emni nang hian min hmangai ve mi alo zo kem ni ku par ati a ku para chuan oi isoi tike nang ma chawin in nei du a kei chuan lo thei lo wang chawin kalorem ti ve mai chawani ti lui na hmangai na hi chuan heram hnuai hi a chan chuak thei lawani ati a averi chu apan ngala aku chu chelin heti hian a soita a tuna chuan karil ru dik tak kapuan chu angai to ni nupuya ta na nei ka du chu hi kai hi ni lovin ka hmangai averi hi ani zo kani ati a abe sei lo lutu ka chu tiang thil a chia chuan hi kai chu alung oi lovin aril ru ana em a ake chevek maya ni lo thil thei ani lo karing thei lawani hei hi chu do ta ni ti in a au chula lalfa pa ku parali averi chu anin du ton ve ve a lungrun takin anin fop ta a chu vele chuan thil mak alo thlenga mun tin chu alo eng chuak veka ram hnuai te chu an lo hring moi le in thil engkim chu ahma angkhan alo om le ta vek mai ani chu chuan mi puite chu a thongin an hlim tlang hle a kutan beng dar dara averi po in a unau nu hi kai chu ngai damin a chunga thil ti te chu a the ngil sak veka avapan hnaya dimte akai thawin thuron apeta a hika mangai na dik tak chu mi pahni te indu ton na atang chawin a om theiani ku para hi ti luina in nei thei po ni te reng la aril ru chu i nei thei ngai lawang chu tiang ani chuan in pahni in hlim lo ve ve don ani ati a lalfa pa ku para chuan alo sei som ve ngala nangma po in thunun thei lawa inun ron viau chuan mangai na dik tak chu itong ve ngai lawanga chuan mi khongai na po idong thei hek lawang ati a averi chuan ni e ahma sabera chuan midang te chunga ngil nei le that chua izir ve phot turani ti chuan I hmangai dik tak po itong to nge yang ati a hi kai chuan ole in pahnih hian in soi dikani hei hi hmangai na chungchanga zirla ya le keima mi thajok ni tura in zirnan kalo hmangange ati a akal bota a chutarang chuan hi kai chu zoi zoi in alo in thlak danglam ve chanta a midang te tan angai nat om sot em a mi zong zong te chuan mi thatak anga an ngai vek tu ani ti chuan lalfa pa ku parale averi te po chu anin hmangai na chu ti puitlina omin ro pui takin anin nei ta a an ram mi pui zong zong chuan anin nei na chu an lom pui em a an rama chuan an nupa chuan ro rel dunin an dam chungin hlim takin an om ta zelani